FND offer ni a hi base ari theilowa tin treble output apin hi apin tibunga tanga chu kan siam chan tur ta chuan nia he base IC che en mai pon hriat mai a kang dum hum mai a ke te aram veka atliak kang bung te omani kang na sakhop mai chuanin tian hem siam tur hianin apin tang hi lak chaw bui thlak dang wangin heat sink te circuit hi hem board plastic atang hin kala thla vek nga tian kan la thla a chuan apin hi kan la chhuak dawn ani table hian IC ran ve ve an hmanga base in IC pakhat a hmang boka IC pathum a hmanga IC hi TDA 2030 ho kha hmanga ni tian kan la thla ta circuit chu chuan hei audio output pin he box te hi hnung lamah hin chhina awma kan hawng a chuan lehlam atang hian kan mar chhuak dawn a tian hi sing he kala thla chutlo chu apin tang panor chu kha bawi thla deuh hleka an ro engmariam chang tak nei lo chuanin bawi thla ka thin force hmawr zum chip he ko hmang khan effect awm lo thei tur ang berin kan nor chhuak phei a chuan leng ran lawra an chep chhuak thei tawh dawn ani kan chep chhuak nge tikhan a chhuak ta a pakhat zawk chu pakhat zawk khawl atanga kan chhuak leng right lam zawk la tang a sen hi right an thina heng hawah hian a var zawk hi left ani video an siam vel hi bawi thlak deuh hlek a hmun te lo rem chan lo pe chuan dong an cover thei lo a Asia hian voltage a dik lo te kan la check le dawn ni pin pakhat hi kan la chhuak le lawk anga kha chuan kan la chhuak ve ve ta cable chu pin vih luin ari thei tawh mai tura ngai a heta pin vuah kher lo khan a line ah khian ka test tawh a chhuak thei veka chuwang chuan a pin lak chhuah khan pin vih leiin ari thei tawh mai dawn IC ke charna circuit vel hi hitlo deuh hlek leh bal deuh hlek te awma kan ti fai nga IC kan vuah leh dawn ni heng FND offer hi converter kan ti ho hmang khan something an nung mai thei bawka offer converter hmang an nung thei ania mah hian transformer kal thlang lovin SMPS IC hmangin a nung phei ta tiang ho hian converter hman the mai thei a transformer hmang chi offer ho chu converter hian a ti nung ve thei lo ani heng ho hi ram chan na lai awm khawp mai converter hmang a nung phe mai thei a motor an hman mai tur pon han modi vak ngai lo pon converter nei sa tan chuan a hman ngal mai thei a battery 12 volt converter hmang chi emaw 24 hmang te pawh awma khang kha a hman mai thei ani IC han wall load zat te kan te a wall kala dik vek chuan IC kan vuah mai dawn ani base a chuan tika cable pawh hi kan dik tho chuwang chuan kan vuah mai dawn ani IC
DDA 2030 โอเคกันฟังดูนั่นเทียนก็สวยตัวฮิตซิงที่กันบัวไอซีนกินเห็ดแรงอ่ะฮิตซิงอ่ะสแกนจาร์แรงอ่ะเทลเซียมจุอ่ะใช้ได้เสียตัวจนหาร์ลวะอ่ะทางตัวจะนี่จนมาเสร็จใช้ได้จนเบอร์ที่หาตักไล่อ่ะเบสรีเทลก็ไอซีเทเวกขารจงลวะเตียงขันยารีเทลวังไอซีเชียเตียงหางบจีปนจงลวะรีเทลชั้นขาสมัครที่นี่ถึงเตียมิดลองอันหัวกลางกันเตียงไม้ยังหันกลางอุดรวมเตะดุมเดาเตะกลางเพลพกอังจีเตะอิเล็กทรอนิกส์ที่ไหลจนอมเวเจ้าเจ้าทองมาเสก็เตียงขอบกลางนี่เรามีอปอนลำเอ็นหาหันหินดังไม่กังลังสีมาเสอันนี้ตัวรังอันหาทอกไทยต่อแล้วก็เตียงจีขาต่ำโจกันเนี่ยจู่อัจฉริยะที่เขาตกโจเลยเตียงกลางสรุปกลางดุมอุดเตะเอาไม่จนนี่กลางดุมอุดกันหัวบุลมีเองมาได้กรังจีเขาnếu khi xìa lâu đủ phép tổ dọc thế này càng uốn rúm chậu lâu khá xìa lâu tổ dọc là chính này video ấy đúng edit vel tay còn man chỉ lâu nên em hạ thao đâu lúc trên nào nó sẽ thiêm sắp rằng là tùy bùi do này em độ bốn lòng quay thì mình lâu view sắp véo là tin chỉ bị tan lại tùy mi tan chân hồn all karan thì tập hợp lâu nuông về phiên thấy bao cảนี่ถึงกันมาถอเวน่าเนี่ยเทรนที่กันอัพโหลดทิ้งวิดีโอที่กันเสียงเวทีโดนะถึงที่ยังล้ำเรื่องก็โหลดเดี๋ยวพอที่น่าหุ่นที่กันในจวนกันเช่นนี้ละเฮียนวาไรตี้ล้ำเดี๋ยวจอกวิดีโอต่างแต่พออัพโหลดแต่พอกันละตุ้มเวงอ่ะว่าพอจูบวยไปกันมันลุตุกแล้ววะinput audioจะก็ว่า kan tivel china bes le table te left right kal thabe ka ufari bluetooth support tho wangin bluetooth mangin apply chin danami acha kan kil phumanga naram khaw manga kan zo an to mai ni ngain video noya kan like ko zong pui pir chholem kha ingam hetanga subscribe ti zona kan lo met keu pok don ya